Chengrang roll ziek tu ma chuan a hra sel tlang bonga hun lai kha chuan lalngur thanga pa hun lai ania tlang bonga hian lalfa pa hi hrema se ngur thanga hian a hre ve phak chi lo ani tlang bonga bo hnu lok hian lalpa chu sel lo thutin kumhni khat nuwa aliam zui ve ta alo ni aron hruai tu tlangwal chu lalpa chuan hei ka bol puron liam te se ka kualwal ke hi adik lo riau mai ti a melin na hle do na a hria ta wangin a chek tlak tlak mai tlangwal liam hnu chuan ai hrangi chuan mun dang pan lo ri lo te se tuk chuan zong heta in bar vekang kan siat to atalangin kan khopum buai ni hi a han tia lalngur thanga chuan ni a thang zanriala mero kamual kil than tlingale zadaya te hian kan thlen vek an phal hau lovang rang thanga po mo kamual kil dang dang te po chuti bok an lalpa aya kumbi tam an ni na hi an hailo kher mai min chok ne khop mai ti in lalnu in eyarel le mek lai chuan an kal chan te in zotin an ti zui bora khual nei ta chu mual kil te po ron kai zokin re an om man lo an khomi poimo in mual aliam miusi lalpa ber point lo hadam ula katan mi poimo em tai thanga kan chan sia kapa hun laya kan pasal tha pakhatania a hlute ania min hre thiam ro o ka bol pu po so aron kaltru chuang so a han ti suya lalpa po mual kil pakhan nen anin zui chuak ta naka lalngur thangale lalnu hi wanglai mangchau an lani boka an monga zangin an fel viau mai bol puron thleng chuan an khualwal hliam a han en ngot po in a chek tlok mai kawai lo ti mai tura lo mole engtin ngai ron liam pui thei jok ti a han en kualin a thisen chia tling duk rui chu lak chua phot ngai do na a hria ta wangin eng po ni se tuk chuan bar phot ula ka en kolang che chumi chung chu kan chiat tok in lama ka han leng ve ange ka rei lovang ti in engma dang soilu tuk lo chuan an chuak vele ta thuaya thanjinga chuan lalnu han enin lalnu khonuam tak zong in ni ngai don hi in khuale kan khua zong ain hlat hle mai ke ni point chi khur nei tha ni lo ula kan hre hau don lo cheu ni chu a han tia lalnu ai hrangi po chuan ani thei khopang ke point in khua in soi chu kala reng hleinem ke ni chi te hi tlem hian in hlat zet hian kan om dar ve ni zong ani don hi rian manglowan ron kai le nol zel mai alo ti ve fat bok thanjinga chuan lalnu chu han bele in pasal thalam te a han ti chuan lalnu chuan mi palam takhi chu o pasal tha te in rian masak ze langai ani hi tia khi sakin pasal thalam po kan nei nual mai kan mual kil te pathum fapa te hi pasal tha khau an ni veka kan pi khomoi fapa po chu tiang bok ani zong chok tu om talo chu midang ang em chuan kan chorlo a han ti zat chu putlang bonga chungui roi hian a hriat rang hlira le thangjinga chuan lo hra thiam ma se lalnu chuan engma a hra thiam lo rang hlira ke po bol pui na han buai pui mai zong tlangwal pali in chel betin rang hlira pasal thatur chel zat po tal orin arum ve dota athan tu luang zoi mai molzum lai tangan han la chuak tur phei chu en tu ni po arab thak le mai sang hlira chuan nam hrual a se chatlo chavani ama lo vuan tu tlangwal te chuan tur chel an ti in an ngai sang em mai hetiang ang hliam tur chunga nui sa ngami alo la bethei ngot po kha makan ti hle a bol pu chuan in tumaya re zong in om hleka ngai don ani mel zan thume mo chu chol phota tul lalpa po hizol buk akai tir lo che kaduani a han ti chuan lalngur thanga chuan kaila lo ve a hliam kha te naw lo em mai a han tia a thisen le tuifim chuak ngot po a rein a tam hle a
Avun po tar chevun ang may natsuar tupa. Sa telkor ang mayin zia anay truk rengani. Belzol tachuan an kopa tay thanga an han thaliam zat su an ui boka. An pakto karo puichuan an thaliam ani. Zan lama ero lalpa chuan khual an neya wangin mual kil tele. Valu pa pakhat zok chu lal in kai turin atita thunga. Belzol lal in lian pa ngai taka chuan mual kil po an kim tabik lo nen an thol ang reng viawa. Mual kil zinga pani chutlang bonga chuan ayan chiang thin khermai. A thian te khan nia an semi atolo ti po a hailo. Khatiang khop khan an in zui tama. Ani nataka chuan akai suaite an nima zok. Tuna mual kil an lo nita a. An lalpa ay po kumbi tam vekan nipok. An titi akal tluangin achang chuan an nuile hak zel. Putlang bonga hian poi lamsal ani laya aton tam tak chu. Aton ang chiin ahan soya. Nakindewa chuan a thian pa pakhat mual kil nita po. Valu pa thang siranen ron in zui lutin. Tlang au pa tlang sela po aron lut vedeu chau bok. Ron lupain kan siat tok ina kan han peng masa. Han suale ngal chung chung arem talofa. Kan ron muang talekania. Ti among hungin lal zu tuitling chu an han thala an han lemri khola. Lal pa chuan. Pua chu han soile to. Kamual kil tele kavalu pa hian an retsak veang. Ahan ti chuan tlang bonga chuan mual kil tele midang te chu han en kualin. Ahlim omlam lir ka soya. Makati katon kahan soy veteang. Ti among kan zavin ahan hung rem zuala. Chuta ti hian ahan soy chanta. Kosang sangalal sang kabelto katika. Katiet lang vala po pasal chave ta chu. Kakobel lal chuan mindu sakin. Ani nataka chuan ram huala mintiam chunga asom kani. Ati ra chuan tute mai po in min naya. Min koma min soy moi viuzel. Masen kholal tununen kan in ngay natatlat maya. Chuta chang chuan atira ka thian te khan min thi kan ingeyang. Min doru chana. Alang chuan katan an tha ema. Kapoi soyan du lo zia po an soy fo mai. Mase khami te bokha ka chiat na thlen tu an ni zui tatlat mai. Thilhi alo mak thei ngai mai. Ahan ti te te a. Chuta fia zokin ahan soy zom le a. Ka thian te kha kei aya pasal tha khau zok an nia. Karin Weber ten ni. Chuti lai chuan ka ngai nat mai kha. Ka om lo lai chu in thlem thuk an lo tum renga. Ani po atira chuan a thlem tlu thei bik lo. Kei malaka ani se film kurro. Ichan mayang. Nei vat mai ro an ti vei rol nen. Kual lam kapute dam lo na wanga kaliam chu. Kong laka beika toka. Mani mai ka ni bok nen. Mi som layan niya. Kahne taderlo. Kut katur na sa emema. Hey, tiin atak sa aser om tetsu ahan tilang zunga. At hungay tlatu tetsuan ngay naman tiin ropuyan tile may. Titsuan, akum an nena sal anga kaom nuin. Eng tintinemo kansi pasal tra akumbi lanaw pang zetten minron san suok tatsava. Anni ang renga lusay pasal tra rin tlaka anom to ngay lofang. Lal ni in kuwa na ila katsoy ropui ngotang. Titsuan kan kuwa kafakay le chu. Kachung puinu ni may tura ka ngay chu kachian tetsuan. Kaom lo rin chanin an lo mina. Kaila chin siya tur kanay to lo nen. Mase an hanten om siya chumo. Tlem tlu in chung puinu atan andu le si lo chuani. Anni ho kamu ila kathat vek duang. Tin thok ahan la sopa. Ahan ti chuan. Mual kil nita achian pa ni ngay chuan. An vahanten ombok vemole. Mani chian te tan po arin om lo baka chutiang anhan om chule. Tiin at hinarim mel khermay. Midang dang po in chutiang bok chuan an lo tia. Lalpa ngur thanga po ron trong chuak hialin. Avamak bok ve. Tilkheng tak iton ngay isoy siya mo.
ka khua thleng ni se ka ngai dam hau lovang a han tia tlang bonga hian ming dang a in vua midang te hi chuan ming pa ngai an pu mai bok tlang bonga bok chuan lalpa thil hi lo mak thei e masin chung ka soita chu mual kil te an ni hloma ke ain lalpa chuan atran tatlata chu wanga ni bere zalen taka an la len zel ni ati chuan lalpa chuan ole amak ti mai lo chu soitu rawanga ni chu ti chuan in thian pa ke hetianga ni sia chikhurpo va an thei zia zang in nilova nang ni mai wanga kan tram thu vom su ka khua khual tha thlenin kan thlengang cheu hadam ula lim takin omang cheu ti in zana kalveze lawangin lal in kai te po antrin ta sanga bel zol zol buk zawle sei pui maya chuan thanjinga chu akai veta valu pa thangsir anen kai duna bel zola hian valu pa pathum lai omin thangsir a hirin rolber ni in mitrale tluang alo ni boka an fak thiam thin kho mai midang te po an nun apa ngai viu mai zel bok bel zol valte shim hi sual uchuak an om manglofa akhoya molaya lo che dang lam deuh soitur om ma se an tluang hlom viu ani ma se hetia chikhur dang lam tak an neya khualan than ta ka tang hian an pasal tha te ho hi an zai dam ta em lem lova ama an nun an thak ta hlok emoti mai turani zolbuk an han kai chuan pasal tha sang kola chuan valupa tun kan khual ta chu kan lalpa hian ahum tlat mai kati khual buan po kan nei pui man don lo nge ni nge an ma ni hian tlan che sa pakhat chu putar voi khat manat hi mai turani to pakhat ni se hliam nei kan hailo hliam nei lo om chun te chu han buan kual ve po a om lovem ni a han tilang langa midang te po chuan ni e in nel nan po tha kan khotual chau kan ni lo lu seizia ani reng alom an tilai laya ma se valu pa thang sira chuan adik viu mai kan khotual paron kan thaliam chawa zani na zong thom dang nei a thalowange abaka zana reita e an lom don alom nak zan lama ni te seng a han ti chuan chun hleya chuan valu pa te hian in tran zong hum in thiam riu zela chu baka khual lo kai te reng hi chian fo tur ania kan buai phale er mai tur ania a han tilang langa thanjinga kan ye ke ni awang chuan in buai hau lawang buai na siam tum kan ni lova buai na zong la kan ni lo ni e han en mai point han buan tham po kan ni lo hi a buan tham deuh om sang hlira alo in tipal khang lang alo mole in khua kan ron kai theya pasal thale tlangwal kan chipui te heti zat mel ka mu hi kalom hle mai kanom chung chuan in zolbu karon kai ve dona mun min kian ve thei emang chu tianui sangin a han hoi kuala pasal tha soivunga chuan ole valu pathu ang khan muzai kan relem nia kan khual khan kamut puan min lo tom te se a shelo chuan a han ti chuan thanjinga chuan shelo ve ma se chu te chu ngai lo ve arem lai a kalo in zep ve ange a han ti lai chuan khual thanga chuan mi khual in thlashung u chuak hi an nin om du te nia an phalani chuan zu in zepla mu mak mai te aron ti tamai thanjinga chuan ole kalome atia soivunga lama pandon lai chuan khual thanga bok chuan khati mai tur khania tun laya wa te hi thalowania a han ti chuan thanjinga po dingin pasal tha in khotuala chuan thu inei om hle mai mo kan lom te reng nen kan khotuala po khual kan thleng fowa nangma ang in kan la tingai haulo a han ti ve ta sak mai valu pa thang sira chuan atok zanarei to e muzai rel toang in huat na tura ni lofa in nel nan zo ko niang kan lalpa in khual tha thlena thlen tur ati angin kan khual tha ten ni e khual en tle ngai lo kan ni kha hrerengang u a han ti chuan khual thanga po phun nu chuan amu zui ve ta mai bok
khovar tirte chuan thanzi nga chu thovin belzol kho om dan bi chian na huna ngain lalin lampan masak thot tuma a han kal tur chu adara tu emo hian ron kuai sokin dingte I huai zek don hile nang ma mai ni I hayang e o midang angin kazaidam heklo aron tia kual thanga bokalo ni a thanzi nga chuan chuti turem ni buai nei nei am ni atu ber nge ini ka hreto hleinem ka huai haulofa digna ero ka thok top thlenga tran mi kania ka thian tenen tia kal le maya tum lai chuan kual thanga chuan ingai om riau mai a tu chungai ni a tia po le tum lai chuan soivunga chuan khai khai atoke katia kual tela ka om tura ni love pasal thatan phei chuan aron ti dek deka kual thanga chuan nang khangoi mai mero zolbu kai ngam lo khopin ka siam mai tur chenia mei thai fa ve mai mai tungei pa po kan hrelo a han ti ta kher zong soivunga po athinarim ve kher mai engmo chuti em turem ni ipoi ka soyam ni I soi khan soinon le ta che aron ti ve ta mai valu pateron thowin bobel anron boliama soivunga enin atoke aza thlang mai mai ti nan kualu ta daya kual thanga po anin lampanin thanzi nga po lal ina panta nga la angai tuana wak thui hle mai kha pasal tha soivunga kha hriat chian atula ni hi ache mel hle mai a hantiril rusap sapa soivunga hian apa po ala reng reng lofa mu po ni se a hre chuang don lo anu ngai point soivunga pa hi a hre to kher lo mai thei apu te hun lai chuan mual kil ani boka khomi poimo mi te za annia tuna ero lalpa le mi engemo za ten en tleu velo ma se pasal tha pathum arual puite ho hian an ngai thei lofa lal ngai lo lalana an lalakha ti kha an nei tlat maya an valu pa te zara an lamual pholo mai zo kani chuti ni su sela an mual pho hle tawang an valu pa pathum te hi an in thurualin an zam a that baka an luseini na an suangin an hrechiang ema huaisena huna huaisen takin tloma huna tlompon hrelo chutiang mi te zinga chuan midik lo le uchuak ni chu a hre om ngotang ma se pasal tha dik tak ni lo pasal tha ming ro pui tak putu te hian nam le chi an lo ti mual pho thei hle maya enge la thleng zelang le sal he le ngur do la liam zel point an thian te chuan nu an hu chia wangin an hu ve zel theya ngo cha lu tuk lo an lu tran chia ti chuan sal he kal lai chu tol le zokin a hriam chu a thlok ringhal fu bok ngur do la chempo ron phezok ma se antum an fu lo ve ve a ngur do la chuan an bul mau chu avai chok moka sal he a hriamero an pia thing kunga abur chot mai rang takatol san ngalin an thanga atum thel ve tho sapui tuai chuan chet lak le atum ti a hriat reng mai sapui hian asachan abo trep to ti lain chal hle ate thom alo om taka asachan chuan alo tlan san dai mai nen sapui hian an mani zok hi alo zuan ta alo nia ma se mi zuan te hi atum anga truan muang an ni hau lo chal hle atol zok chuan abul mal chu han chok mokin sapui ron zuang le chi o ma chuan a han kho zat chu sapui point a oro pui chua hokin leya atlat topa ngur dola vir zokin akuta han vai mai zong sapui khabe po atliak rop mai sapui chuan nun la chan chi lo ma se engtin anti shelo lo beingot poisia a hre chiang hle mai chal hle a chuan sapui bok tal vuat chu abul mai thing tuai chon puar tia long lo om lalokin athuak per chuaya a han hlap le nu chuan sapui tur chelzat po abok phek ta hle mai ngur dola chuan tlema kan che sual thela nei khale hanti in chal hle chuan liam zai relang ti in malaman pan le a nu chula mu thei ma se nu dangin aron polin
akoi tatlat mai abik takin sang lira nu chu achiang em a ker tui ringa liam ani awangin a hai theilo chuti rualin ngodam ni lo ni mu na la ya zong le lo char rei to a eng nu ma alang thei bik si lo chal le ya chuan thu chungin nu chu a han thlek wang a kan thian te hian zui tu an nei amoni don le nge nianga nuliam to an pal zo kang a han tia ngur do la chuan eng ma tha thiam si lo malam pan zelin zan an han thlen chuan ngur do la nen an ni poka ha daman mamo ve tho ti hria in zan lama ero ha chol nan hun man tha in an hria an chol ve tari bel zol khuani se khual thangale a thian te pani sang kolale chun hleya te chuan an thian pa te ina ka in khualwal mai chu kan walu pa te khan an va han tran em ve a soivungala ain rol lo na tura ain rol le zi maya an han ti chuan khual thanga chuan an chak lo khopang ka do rei to mualkil fa pa kan ni te tanga in kop kan ni awang hian min ning dewe mo chu ka ti ani a han ti lai chuan zai da yaron lutin kan khual putar puira chu soituranga pheng mai ka ti pasal tha khual thang kan ni thin te han tia anom rei zek don mai anna va ke so ana in adam har hleang aron tiluta afa pale a thian pa te fa ho lo thu khom a han mu chuan engain lo soi hova in vangai tuamu kom ve a han tia chuti lai chuan an in pelin thanjinga le soivunga chuan soivunga te in laman pan ve meka an ti bora zadaya zona chu sang kola chuan lo changin kan khualwal so soivunga ne na kal liam somole kan thiana hi alau lo riawa a han ti chuan zadaya ziaron chuakin chute mai om dan zirtir vat ulani mai lo pasal traffic in nia in pa te ni se mi chunga leng vek kan ni poka laute vak turan om hleine a han ti zuya zadaya chung puinu chuan chu tiang lam ngai tu tura ni lo ve khual mi ta chunga that chu tur alo ti chuan zadaya chuan a mai cha chuan khual mai za lo wa om tura ni lo anin thlashung hle jok tura ni kan zol do lu ata mi ten enga ma min ngai lo thei ti hriang cheu a han tia chumi tu ka tang chuan an ril ruwa soivunga le an khual wal ba ka an walu pa thang si ra huat na an nei zui ta tlat mai le chuna chuan khual thanga te pathum chu ram lama chuakin an chet dan turan ngai tua anin ngai tua thin rim tual mai thanjinga le soivungan an in an vakai chuan soivunganu khomoi chuan lo belua min kanin teiron kai ve tua ti in an ron kal chante alo zot zunga thanjinga chuan nang ma wanga ron kal kan ni ati mai te chu achak hle mai ma se la hunin a hresilo chikhur wanga ron liaman ni dan te soin kapi chan ka harani chuan min chang lo mai la zona omani em tila ka hrelo hei ifa pa wangin in khotual chunuam kati verio mai zanlama ama chawin puan min the chu sak boka kalom hle ani kha tu nge ka hrelo ain soidana ati lai chuan soivunga chuan khual thanga ni kha a han ti chuan thanjinga chuan ni take pa i nei lo hi pa po kan hrelo ati kha kalana riu mai enge mo om zia ni le a han ti chuan soivunga chuan pa ka nei alom an hrelo mai ni kha alo ti thuaya khomoi zok angoi rana ngoi te tlangwal apoi to lo ve anti vedana nia antet laya ta to anti vedana ni khual thanga le a thian te pani pa te wang sona lo ka fa pa hian pa anei lo pa zonga nei te reng mai ma se pa chin kan hriat lo na arei to ema tuna zong adam po karing to lo alo la lang mai ang ti in he khu a po kan lo la om ve zela ron lan ti re nga nei ta lo tuna kan nu le pa te luphum na nia lo thei lo a lo chuan chua san arem to si lo kaning tak ania an mel ka mu ngot point ka thin ri ma zual thin soivunga pa hi sang kola pa soidan chuan
poi chi ten an man to an that dai to ni ome ma se chu la thu di kan ni le ni lo kan hrelo a han ti chuan than zinga chuan chu zong kan hra chu ngai tur ani ka thian ten ron thleng don to in karinga an ron thlen huna engkim hriat kan tu mang chu a han ti zuya soivunga chuan tu te ngai thian te chu a han ti chuan than zinga chuan pasal tha chal hle le bong chom lal fapa ngur do la ten ni e a han ti ya soivunga chuan chal hle amo khaya muwa cha kom ve kan kho tu ala zong a ming chu kan hre fo to lo hun liam fe to a khan dai lung pasal tha te atuk zal dan kan hre to a han ti hluaya an han ngoya chuta ngarte pasal tha zong zong po amang vek an ti kha a han ti chuan thanjinga chuan ngarte lamte in hriata a han ti chuan khomoi chuan an lalpa kha kan kho tu ala a omalom a han ti ya thanjinga hi chuan a hre ve vak lo ani mo ati ve mai bok belzol mual kil thantlinga chung puinu bakle hlar to chu atu te chuan en thapin thantlinga chung puinu chuan he putarim chezat hi athi har kati mange munalo overeng mai sia engwanga ron hruenge mo in ni reng reng le a han ti le hlara an tap chal sira putar cher chem em kurbap bap bang ngenga an om tir chu avok chofian chuan atin zuo mai zuninga si iek takngiel po in thian thei si lo a han tia a hol takngiel don in alang mual kil thantlinga chuan du tok te kan khotlang awemo an tile mayang che i phun chiar si i tong tela i du tho si kha engma ti theilo i mu kha a han tia a chung puinu la chuan ti thei sela thatur in buai pui ve bok si lo lal kani atiani lom ni anvaron ngai sakhar em ve ati hlur mai ngartelal lal rumala hian hetia a om nanu ang chiam la hi a hремang der lo anun hre om tak mai chu atan chuan thi san adu zok ma se lo sual na sat em to awangin adam chu ngein atur ve anga ya niange khuanun athi ala phal tlat lo atira kha chuan an handu sak viawa are tual tuala are thei ema tuna phei chuan an hla berani to adule mamo engma ain lak thei to lofa soi thei ma se nau pang anom lo chuan mual kil chung puinu hian alak sak du ngai lo thila tok mai ka buai lo dewang ati mai zel si ni ma se chu tingotin athi mai thei bok si lo zana han thlenga sang hli rapo azia ve viu to ma se la rap thangam lova tlang bong ani se pon po ala chuak mang lo belzol mi pui tam jok chuan khualan nei hrema se putara om ve ti zong an hria an lam hlom meu lo thu zolbuk lampo thom aum le lai to a khual thanga bok chuan valu pa than sira han melin khual buana hun viu lo mo kein bul ka tanang ti in aron ding chuak ta teu mai valu pa than sira chuan kan pasal tha chu iwaman mo ve mole kan soi to kha a han ti po chuan khual thanga chuan pasal tha kan nia atok fangjong kan hai bik lo kan ti dan ve reng alom mole a han ti lai chuan soivunga chuan kema kalo ding ang chu ti na ron ding ve ta mai ma se than singa chuan khaya kema le khual buan te chu khotin ti dan na lo ka thiam lo zia ka soi to na in kan ni phung ve reng alom khoi nge khokhat pasal tha meu du na chu han bei dong lo sela khuwa po nuam nga ye ti na ron dinga khual thanga chuan a ron pana kuangal chota vorngal maya tumni inalanga valu pa chuan kara ron tla zepin ani o ma se khual buan kan ti hi lu sei chi te in fiam na ania thin ri memo anule zel om turani lo moi lo taka chet turani boklofa a om tok zong kan hriang chu a han tia an konga hanin vuanin valu pa chuan le a han tia chuta an han tang du na than zinga jok chu kang ta khual thanga chuan ne pa le tia choi kangin a han sep kual vela an lo nui dur mai than zinga ero anui ve hau lofa
hetiang hian mo ichak lo hleang ti sapin a tho ni na an han tran le chu kual thanga chu akang vele ta ati ang chi arei ngial a han soilet ve zat chu boru ka al ta hle mai a tho thum na an han tran le tur zat chu an rita luai mai kual thanga lam tran an oma than zinga lo tran tok anom ve bok an han in kuwa an han in nor le ta an trăng na sadun kher mai sak lo zok ni tum lo ve ve an ni to miawa an trăng na sadun kher mai than zinga han thu niam zau ronding mar le ruala kual thanga kut han niam zau chuan than zinga mong tam hliam lai chu a han kuwa fu ta soka than zinga po er zokin a then sok mai chuta kual thanga a han vor zui lop chu kual thanga po in zolbuk banga deng dot mai chun hle ronding in khatiang tura ni lo aron tia sang ko la po bang big lo valu pa chuan a to ke kan du to kang a han ti lai chuan sang ko la chuan ngoite kan la buan velo ti in valu pa chu ron tau her sokin thanzinga thutur chu adara potin a han nek ngal chor mai thanzinga po amazo na mi te bo atlu in aron thorang le ngang mai khatiang khan mo a han tia valu pa thang si ra chuan ato katin lom ni a han ti le chuan soivunga chuan thanzinga churon ko in a han pot thua sang ko la chuan valu pa churon panin thuro ani lo chuan a poi hleang khualwal mai main kan zolbu ka khatiang khan atinga mamo khoi kiang la ka buanang adu lo chuan ka that du mayang atilong long mai valu pa la in ato kati chu thil thalo zo ka chuak palang ati po chuan khual thanga ron tho chuan valu pa aron nam kiang dora thanjing aron panatum lai chuan ama chuan tu emo aron ding tamai kiang ro a han ti tuara chu pa chuan abula khualwal bok chu mel zavin ka kiang lawang khualwal ani lom ni in buan tu angai le ngai ai chuan midang kan la omalom khoi buan zo la o tunga ron ding don cheu kan thian pa thanjing ala in vor zo silo khoi nangma zo khian ichak mel riu mai ti in sang ko la chu akok tamai sang ko la po chuan te reng mai kadim ve don lo chenia siam le ke ti po in ka poi salo ti in aron pana midang chuan thu thavele maya an han in kuatang reng in sang ko la chuan ver thera chu ngala ma se chal hle chuan kun niam zawin anung lama ahan vorzui nok mai zong sang ko la tlari dup le nang all chu ngai sak lo chuan ar op choi ang lek ni cha chuan koi nang lo kal vele la tin chun hle ya ahan kok vele ya ma se valu pa chuan ato ke aron ti le chuan chal hle chuan valu pa me wina to ka ti chuan le ka che moi lo emo ka chet moi lo chuan min tha thiam don nia mi khual khan lam miu sia khualom ve ta chu ka han ti ta ni kha ti in a thu fel vele mi mai chun hle chu atong por na samai thanjingan a thian te an ron lang a mu chuan alom ve kher mai khual thanga te ho ni se an thinarimin an pong portual tual mai midang an ngoi thap to lai chuan chun hle bok chuan pona hriam nen kan soi fel donem ni aron tilea chal hlea ron tonga tum lai chuan ngur do la chuan chuti em turem ni enga in thinarim em a hetiang koin ni karing mi alo mi pani khatlek nun uluk lo wang hian khopum kan ming che theya chutiang bokin mi pani khat poi sak nei lo lu ta wangin nampum mi te nui zat le ngai nep kan ni thei valu panoma valu pathu po zalo kan lo omani ti ka hretsia keni khotuala chuan valu pa te thu kan ngai chang thin kain soima yange keipo lal fapa kania ma selal fapa kania wangin adik zo ka chuan valu pa te thu kala hnial ka hre haulo kha lo om lo ni ila in valu pa po kutin thak duanga kan thian pa nun po in la du ome buena ron thlen kan tum lova kan chipui in ni angin buena siam lo na pui moi hoi ta kamin lo thlen ka be sei ve poke a han ti chuan sang ko la chuan
khual zokin ka zile mi han ti chu he khuwa hian in tan hmun om lo sharo zanin hian in chuak vek tur ani a han ti le khur khura valu pa thang sira po a in sum zo talo ron ding in khual thang in zalo ma thin ani ati ra po ka soi to kha mual kil fa te in nia zain phu viu mai ma se za tlakin kho sateu pasal tha kho in nga na in lani suya inom dan kha han ngai tu le teu adikin tiem in thlashung takin kan khuwa an ron kaya thate alo kom hlim zok om ani la in musit le deu so takin in berenga ani ang hian khual in kai ve du donem ni in ni na chuang hian in lek fo te su tu mai po hi voi khat pen su la wanga nun chan thei vek kan ni hi ole kan khual wal te khan min lo hre thiamula zanin zong zolbuka in riak thei lovang kan ina a then in riak don nia soivunga point thanjinga kha ria puyang che buena alo omle ni chuan in chau chua kanga yanga in lam tangin engma ka soi to lovang ti in chal hle atenen zolbuk an chua san ta mak mai chal hle chuan thanjinga han melin I thamo khong e midang a han ti chuan thanjinga chuan lalina ka thae kan film kurangai hle ang ani hi khomoi fa pa ni e a han ti chuan ngur do la chuan putlang bonga fa pa moi ni a han ti nga la engma an lo la soi lo ti a hre si lo soivunga chu ding chatin chu kapa chu hriani mo tunga hril cha chu in lo hre vekem ni a han ti chuan thanjinga chuan o hria e engma kala hril lo che ni kha tuna kan ron liam pui kan pu so ipa chu ni so ma se thilani tur ang ani ma chuan hria angin om lo la kan du ani a han ti chuan valu pa thang sira chuan ani mo putar ti mai to tur aron tel vengot dana hian enge mo zong ti tur in nei karing renga a han ti chuan chal hle chuan lalin lampan phot tengu engkim kan hril fia lo lo tha zoke zanin atangin buaina a in tran ta ni kha ati awangin lal in panin an in her koi ta hloma lal in po alo re verui tawa chuti lain lal in ala e na wangin an lameng ti po a hriat reng mai valu pa thang sira chuan lalpa in mu toy mo chu a han tia lalpa chuan ka valu pa o ni reng chuan mulove lokai to a han tia a be sei lo pui pui an ron lang tamai tlang bonga chuan kanau ten ron langelo avalom om em luang kon lal tu pa ngur do la le pasal tha chal hleya alo ti vata lal ngur thanga chuan pasal tha chal hleya mo khaya iming zongin ka khuwa achi ane to e ma se iming than a in ikumbi alatle mani don hi in ron thleng chawem ni ti na han bia valu pa chuan lalpa buena lian tak kan nei ani ti in an buena te a han soya chuta putlang bonga chu han kokin ipa pasal tha ilal in banga tumpang lulian le thal tu ngai kha ama hian ni e soivung enro ipa ngai chu ni hi ati tamai tlang bonga chu loma wanga mit tui hial thavin soile tur an van kher mai ma se an loma re don lo ti zong an hailo lalngur thanga chuan ka pasal tha te kho sakdan chu awa mak ve khuan var sela andam vele mayang ti in ngai thatlo na po anei thiam chialo ma se valu pa chuan lalpa lo film khurang cheu ti in engma soina uhun om heklo lal in chua sanin thanjinga chu lal in lo veng ruturin an liam san suya soivungan an ina venga nga thangsiran an in chal hle ngur do la chuan mi an thli thlai don ani zolbuk thom rilang lang po an hre thei veka an liam san hnuwa po an la thin rim hle ti a chianga an in ang thin rim zelanga an at an ron chuang e don po in alangta ma se zolbuka hian an lam tang an tam hau lova an koi te theu mi panga ba ka an lam hnai panga vel tur te chuan an tran hlar thu chutiang an ni chuan mi som ni tha an ni don ti na ni
ngur dola le chal hle chuan zolbuk lampan le in thil om dan an han ngai changa zolbuk pona khual thanga te ti an hriat danin zanlai pel hnuwa soivunga te in lama an om an rina wangin huala tha vek an tuma a thenin valu pa te in an hual don ani an ruah man nan hriat ta ka chuan chak ta kaletin an thian te om na lam an pana thil om dan an han soi hnu chuan ruah man na thar an siam zui ta thuaya chal hle ta chuan kelbu khua a buaina na men lo tokin an la ching fel vek lova an thian te hliam ne na liam an ni awangin an buaina po ching fel man lovin ma chhop nein an liam le nei kha belzol an thleng chia an thian pa khotual pasal tha ten khati tak maya an lo di riam awang khan engdang soi set lo khan an in rol ta ngala zanria po la bar man lovin tuna po soivunga te ina an kal khom tanok nokani kha soivunga nu khomoi chuan thil om zia han hriat chuan a phuzoka maktina hlirina khata tlang bonga mu chak boxi zak boxi chuan a om veran mai ma sen hun ton me khian in mu chak em te in mu na tur adal don nge hun thalo hian hun tha a pe jok don ti chu hriat vani su an wang laia tu dang ngai lo a thlama an hlim dun dan te selna kara nu le pa ten an tran tlat dan te ngai tu aneu navin tlang bonga bongot dan te a chung te zong zong an mang thak dan te le an nu le zela kop pui nei to chunga zadayan a be sei em dan te le voi ni lai kut hial thoa khoi atum dan te chen chuan angai tu a chuaka om to ngai lo tura angai alo la om reng si te chuma ka ti lo thei lo kuan uro rel dan hi achang chuan khirkual viau thin ma se kan than na tur alo ni chok nga ye kual thanga ten soivunga le thang sira an huat ma wanga kutlak masak an duna an ti lan ta ka wangin wal upa chuan khomoi le achung te zong zong chu apu te in lama po da du lovin an then om mei thai te ina an no khom ta ni kha ti chuan chal hle le wal upa hian an in vengin ngur dola soivunga le thanjinga chuan khomoi te in an veng don ta ani zana han rei zela belzol khua po are chiang kher to mai in hnuai voknar kuk te lo chu hriat tur awang kher mai thoma re zo po le thom ridang hlek chu a hriat em a muang le ngan in ngai lai hian tu kho kha hriat si lo hian boruak rit takin belzol chu akhulu si ani zolbu kala pasal tha khual thanga te hian an lam tang vek tura an ngai awangin engkim an soilong long mai ni ngai dan pakhata tang chawa thlir chuan kualwal te chu an la hriat ngai po an nilova an lo chen pui to aya han tran thu a om lovani ma se sang kola telam nai anga buena thuk tak nei an ni velo awang hian zolbu kai tam jok te hian in rol reng an tum bur lo buena alo thlengani po in telve an tum lova chuti lain valu pa thang si rahi mitluang zet ani awangin then khat chuan an khoi tak takani chuan puyan tum ran mai lalina po sang hlira chuan a cheng rang chu atuai ve mai buena tok sela voi khat a che theyang abak chu tang kaina nei don lo a kena chu poyati in kelbu khuwa kaile ngei atum ru pha mani zanlaya pelta ti chuan sang kola telam chu an chuak ta sang mai le mi somni an chuang hlek boka som chuang ve a in semin pantur an ti chiang boka an liam ta sang mai sengrang man lo sha man tuma mi pui ti phok lek lo fachet an tumani an ngai dan taka chuan khofing cha ma in an tum an pui thin vekin an ring ma sen ngai dan hi adik don em ti chu an hrevet huayang le an liam sanga an in then fel lai te chuan chal hle chuan lo mu vatin valupa a han besupa an tlem hau lo mai phim khur hlero ka chen ma chuan che hau suang che ti in a han tol son zawa chuta
an mani dim reng tum lo nai zel telama chuan a hriam chu rifua khopa thloin a omna atol san zawa tu emo chu a fu chiang ti hriat takin rak thotin a tluri dup mai sang kola chuan enge a han ti chuan a ke zona anaw tlu ke khong dot azuk chel zat chu pa roknal pur mai chu mak ti takin fim khur ro min changam khang lang ani ome ati lai chuan pakhat chu rak turin bek vachor chuan atlule chor mai anaw te chu tol ngal dorin chal hle chuan zui chu tha a hrelovin valu pa omna lama chuan tol lein voi khatemo thallo thlaver o a hantia rang kola chuan anaw te ho ko khomin inral thuam lekin an inso kan lu khunga inchunga son an tomani don so tia ma lampan an tumle lai chuan an sira tang chuan thalfang ron thlokin pakhat chu virle pop mai chutian buai lai chuan engemaw hian an mani chu aron ton dar hoka aton mai ani lo pahnih chu pum domin an vir ngal zoka an sarak ta chiam mai chal hle atlan tlang puat chu an hmu man na tunge ti an hriat lo baka an in veng man hau lo chun zom